hi vang hun baptist church main gate ania tuna hian tlangwal Richard Jongte te inneih na hun tur stepa kanan he kanan lu lok don ni vang hun baptist church kan lo lo ma che Richard and Pency nilai ni July ni som ni sang ni som ni pani dar ni PM vang hun baptist kau san biakin anin nei tur fa o chung o ta hian mo nu phat anga ta hian kal zel to ni kal zel anga hianin adin nei don ani dar hia nula Pency le Pency bila kheng lia ni le tangfa Richard Jongte te dar ni PM a bang hun baptist biakina adin nei don ani hi Pency bila kheng lia ni loina tur Pency bila kheng lia ni loina tur bang hun baptist biakin ani lai hi